Love letter for mine chu ka arsi mawi te i lo dam tha ang tiraw? Kei pawh khuanu hualhimna zarah ka damni tluangten ka la chhiar ve zel e. Lunglen luat avanga i tana thu ka zeh hian i chhing mit thleng mawlh rawh se. Ih maw, ka arsi mawi te hei hi hrilh che ka duh ni. Nang ka tawn ni atang che khan mawina leh duhawmna tih thumal hi ka sawi fiah zo lo a. Sawi dawn ila hringmi an ka hian a deih lul lawng e. Van tawng nen lam sawi tum mah ila a fiah tawk ka ring hek lo. Tu hrei chawi ngei ni a, tu hnawl hnu ngei nih ka pawisa lova, ka hmangaih ngawih ngawih che a. Tin, van lam khian min hriatpui avang khian ka lawm fo thin. Zaleng zawng ten sawiselna lai tur che zawngin thur chhuakin sawisel mah che sela, an hliam ngai lawng e. Kei a riang thinlung tlawm leh sak tak hi nang chauh ka thinlung hneh tlattu i ni fo ang. Nang hmangaih hi anna ni se aw, khawvel mia te hian min nuih ngei awm si a. Mahse pawi ka ti lo, ka hmangaih che a, tin min hmangaih a, chu chuan chakna min pe leh ngei ang. Rose par mawi tak pawn chawmtu lei tha leh tui tel lova a nung thei lo ang bawkin kei pawh i tel lo chuan ka nun zawh ka ring hek lo. I DP leh i status. Speak te chauh pawh hian chhingmit hi a va han ti hahdam thin teh lul em. Kar hlat na hi hmangaihna ti dai tu ah hmang lo ila, a chawm nung tu ah hmang zawk fo ang aw. Tin, tlin lohna in hmuh sak tu ni lovin, tlin lohna in thup sak tu ni zelin, khua nun min hual him zel se, nang nen ruhmun kan la rem ngei ang. Nang ngai em em tu.